Pakuana P&E hi tawi tein ka sawi anga hei nichin lamah kan member ten an sawi tawh a, sawi tur dil tur a tam khawp mai. Tah chuan a hmasain a staff te an hah zia hi keini chuan power awm lovin current awm lovin kan phun a, kan phun lungawi mai a. Mahse awm leh awm tir leh turin theih tawpin a sur a sa hnuaiah zan rei leh zing kar sawi lovin an che chhuak thin a, an fak awm ka ti hle mai a. Tin, nimin lama kan ngaihthlak ang khan Tlawnglui khuah tum tak takna kha i a awm avangin a changtu Minister chungah hian lawmthu kan sawi leh duh a, ram tana rotling tur a ni a, kan nghakhlel tak zet zet a ni. Tin, kut hnathawktu chawikan kan ti a, kan ti ta sa sa a, huan thlai neih te a tha a, chutih rual chuan hei zau kan tih te hi a lo bawh a bawh tlak tak tak tur hi chuanin power supply hi a ngai zel mai a ni. Chungte pawh chu dilna te pawh kan thlen ve thin a, bial dang dang te pawh kha an ni a, a luh power supply neih hun kan nghak hlel tak zet zet a, hemi mualkawi zau kan tih te, serzawl zau kan tih te, buhro zau kan tih te a zawng zawng sawi lo mai ang. Chungah te pawh chuan dilna te a kal mek a, department lam pawhin min en zui pui reng a, heng te pawh hi a hlawhtlin hun kan nghak hlel tak zet tih kha Pu Speaker kan sawi lang leh duh a.